Nalani chuan apasal hual kut avun varingotin anu chuan thil sual turu tak atita anga angaya avon na kutlama chuan chirdiak tatin atuam nana hei hian apasal hual khoina hnu chu atifai tura ngain voi khatpo mi pa I khoile ni chuan ikuthi ka titlia kang ti na vobok apa chuan afanu kuta mu chuan achana zota anu chuan alo mel rum tla tawangin thudi ka soingam talawa katikang pala lom le ti in dota soita topani chuan elai chuan Sedat pa chuan a pa churun kolin afanutana mokor le sakadu thu chu aron soya anu chuan a hnial hre sia an rem ti ta a mahse akal ma chuan anu chuan in hnuai lama hruai thla in corset chu anin haktir le a haktir pa chuan apasal hual chu afala muto lo turin a shil mol mol mai ani Mr. Koruklu chuan Nalan hi amo ni turin a hau ngetlat to a ma pa ui kom tak ni chin kha amo nu tur tan chuan aramzau takpo a ui ta hau lo Nalani pingin aramzaw ve tak pakhat chu ada makmai hei mai hila du tok lovin car dealership a shwai le in car man tak tak zinga chon adu bera thlantir le a mahse a chhuwa ma tangin anu chuan a phone call chu da hau lo turin alo shil le a an tong vel chu lo ngai thlavekin a fala Sedat anin anin hu a hlau hle ani mahse anu hlau ang nge hian car dealership a chuan Sedat chu alo in lan ve tlat maya Nalani hlau thong lut tu chuan anu phone call chu ada tadaya Sedat nen chuan an in beta a kola top tak maka wang chuan anu chumang an na ina khat ngala message zona a zong hal char char ta ka chuan Nalani chu atal boy le don tlat Sedat nen anin hu ti anu in a sia ang te hlau sia kar chunga chuan thulutin anu hne na chuan Sedat nen kanin hulo ti in do ta soi top mahse heti lai takhian Sedat chuan kongka churon hongin he kar hi thwa iti em aron ti talung lung si chuta le anu chuan Nalani do soi chu a shethiam ta ina a ho vele chuan Nalani chu anu chuan shwai sang ngalin in hnuai lama pindan oma chuan alu puya a corset le ki korte vel in ban nok noi na kara chuan a khar nan ta mak mai ani zan kho anin khung nuwa Nalani chanu chuan aron tlo hlau maya ani han ron tlo lo se chuan in khung rei khopang le a chanu chuan len puya alo soma mahse anu thinrim le lawa wangin a chwa pe lo thu in alo nar mak mahse an soilai mek chuan Sedat an lo kol le cha mai ani po hian chwa puya alo som ve chu ni in Nalani chuan chwa chak veo mahse a man lo thu chu a chana ngai tlat si a chanu chuan zeilawa tingang mai mahse anu thin urna tong buak le a hlau wang ve kani sia mahse a chanu chuan hetiang em chu adik theilo puitling ni ve wai to si inuran khoilai ang mai ni oma Sedat apona du em si a nangma ni nar zel si ani ang pasal tur mel tha le fil house box hi khoyangi muto ang tin zil neka Nalani po chuan a chanu thu soi chu dik ativering maya Sedat hi pasalatan anei lo chuan anu thu hnuaya atang kum khwa don ti a in shethiam ve renga ti chuan a chanu hne na chuan anu in Sedat mu a phal to ri lo ti chu soita a so ta chuan a chanu chuan idea nei ta ipa hne na shilla ipa chuan a lo thup moi theyang che atita a apa chu panin engki man shilta a apa chuan a lo rem tingang mai inin mungun lo te chuan I pasal hual chu isha chiang theinang alo ti a mahse inu lo hom ma in lo kir le nge nge yang che ti in chani ti chuan Nalani chuan phur ta khian Sedat chu kolin in mutur chuan a man le si ti awashila restaurant a chuan an han chudun ren ro na Sedat chuan a ma the ang bara in ne du thu chu a shil chuan Nalani hnuka ul thei hial chuta Sedat chuan akut chu awon saka Nalani ero chuan akut chu alo la son thung mahse a chanu thu soi khangai to chuakin akut le lam chu dokana chuna da chuak le ngata Sedat chu allom lut tuka abul hnaya chuan a thutna chu awa hung hnai ta hial mai mahse fu a hantum chuan Nalani chuan lo du tatlo za zela bathroom a ka vakal nok te chu atita vela a che zia chuan Sedat nuya ti sareu ngei mai anin kar chu fu chhotran don tlat amma ero chu me che pakhatian an om dun lai thla chu alo la le man tlata internet a chuan ala the dar zui anui na lo mu chuana sange mai afanu omna chu trekin awa pan ta ngalani Sedat te po restaurant atang chuan lo chha ve to in ho zayan lo rel chana mahse pona chuan Sedat chuan aril put mang te chu anupui hwal ne na chuan soin chungkam thlum takhian atel lova a om thei lo tho te chu a shilta a Nalani thinung chu a khoi hle aniang pen hnain akistani mahse le anu chuan amit nge in alo thli reng tlat mai
in se ru chunin nalani chu vavuak ngal shep chak hle mahse chansin thar la khom tu pakhatin an thla chu alo la reng boxi thin rim tak chuan a thlir liam ta phota amma ero chu a fanu khusak dan chu ten omati in shemlo chuan chu atum haulo a hola map chuan bol hlo engemo alei ho a dor khak tu chuan a thil leizinga pahnih chu ti polchi ani lo ti a shil po chuan poyati mel to lo khop mai nalani chu ina lo thleng ve to in anu lo la holo te sha chuan thiam takin abu memo a in ti a hlim takin na chanu hna chuan anin ki sungchang te chu soi velani nakina chuan anu po chu ron ho ve ta engma shilo anga omin voina in lo chhuakem ti a zo chuan a chung te chuan in thurwal takhian chuak lo ti in an lo changa dot an shil ti la chu she chiang em mai si chuta nalani chanu chu chuan lam hote manga hotirin nalani chu in hnuai lama shwai thlale ta a chuta anin ki slide thala internet dar mek chu a mu tir chat mai nalani chu in soifia tum hle ma se anu chuan asama chhamin a phi tlut topa kan chung kwa min ti ming se hle mai ti in a vota vak mai inin nei ma chu Sedat ta i mu to lawang ti in zia ka ngaidam dil turin lekha tam tham tak le pen hi a pe a voi sangli zali somli ngaidam dil na ziak turin ati tani aswal tlen faina tur bol hlo chu siamin a chuan so nuwa nalani chu a in tira a in pa chuan iswali simlo chuan keima hi ka in ti hlum mayang ti te chuan a vau pa bok a kut chu a bol hlo siama chuan se in nalani mui chu a vanwai sak vak nuwa anom puinu hna chuan bol fai turin a shila no fe po shiam thei ang ber man tir hialani anom puinu hian nalani hi laina tle chin ma se ti thei anei silawa hei mai ba ka hian anu hian cho po e tira phal talowa apa ina chanchin a zo chuan apiriat lai ani wangin amu ni kha ti in do ta shil mak bok zanlai alo thlen chuan anom puinu chuan nalani ril tram taka om tur chu angai ngam lova aru ka e tur pe in a khongai lutuk chu akwa wong topa ataksa ano pil nalai te po chu shi om ti tak hian a en saka anu ai chuan a mangain a khongai zok ni in nalang amma ero chu nalani hi anu hian a mangai ve ema a funu boral ta khangai to chuakin nalan hi a thei top ven him chu ati tur anga angai nget thata mahse nalani himjok nana ma alak na hian natna athen jok rengsi kumsom ni parukal ta khachwa nalani nu hinu pangai takni ve in afanu po pangai takin en kola mahse ashat lo hlanin afanu chuan nawalo pai ru rengsi chuta nalani alo pian chwa chuan afanu chuan anun na achan ta hiala aril run na lut tuk chu a at pha ta ni ti chuan atunu fa anga en kol tak nalani chu anu anga to soya to lo nan mi palaka a thei to pina veng ta a strict taka en kolin afanu anga nun konga ron zolo nan ma alani atuk lama tang chuan nalani chu athak ta vak maya eng ang khopon in hiat ma se athak chu azwal ta tul mai anula chuan ka bol hlo siam khan i ko chungaram huai om kha apai chuak don ani hi ati sak ol sam et mai boxi chuta a aya tam ala in bel tir zui a mui po chu wifi sak le in lekha phek tam taka ama azyak tura ati angkha ziak le turin ala phut zui nalani chuan hetiang ring om ai chuan thipu athlang jok ta hialang le Sedat ve thung chu nuam thei ang bera khosak lotum le to in atombu ka chuan meiche pakhat ne na lotum vela mahse abial nu hlui kanai chu aron lang hlon mai kanai chuan chu meichha chu thik viawin mi pasal hwal ne na khatia khosak kha izak lawem ni tina hauta shepa chu nu zaklu tuk chu achuak ngal nal Sedat chuan kanai chu hawin kanin kara engma om to lawa kanuna lo in rol to su ahanti ve takna in kanai chu azam hleklo minla thlalla ka kyanga nuam taka iom dan ang khan om lei duwa me chedang in so mani kha ati khum vei sak mahse Sedat chuan kanai lam hoya kirle atum to haulo kanai aron ti boy chunjom lo nan apa hne na chuan nalani nen ani nei ni tur chu ama the ang bera ro turin angen ta hiala atho soi wang chuan apa po aphur nge mai chuta le atuk le zinga chuan Sedat pa chu an ompui rual te ho nen chuan nalani te in chuan vathleng ta rup maya an ompui te ho chuan e tu chi sang an choi lut ngal dua mai nalani nu chu tal boy ngalin an ompui nu hne na chuan nalani chu apin dana tom tir thlat tur chuan a shil ngala engpo thleng se in hnuai lama alo chuk tur ani lo ti in thua pe ni nalani vun lo bol na sata em mai chu an ompui nu chuan amu in anu chu shil vata tuma mahse nalani chuan lo khapin rilru ha dewa ka du lo ti in lo dang thlata anom puinu po chuan athu chu lo oi sakin anu chu a shil du bik talawa nalani chuan an ina chuan Sedat te an local ti chu atuk vera tang chuan lo mu ve to mahse
anu thu lo chuan engma atingam silova Sedat chu thlal viau mahse ral kha ta changa lo clear top mai lo chu ti thei anei lovani Sedat te chung ne na chuan anu chuan do soin nalani chu adam thatla uwangin anu te farm lama avom ha dam ve lokani kha atia mahse a om dan vel chu muzo chuan diklo riawin a shetlat in chunga chuan nalani chu a om ring tlatin baju makal turang chuan a in soya in chunga chuan alu san ta ni heti laia nalani chu lo tal buai tanin thokpo alo tho tha thei lo tana a chuap te chu apuak ke mai done moti turhian a khu ta vak mai a thidon tak nya nia in sha in tranpui tu awa a aurin thei tak lo wangin tu ma na thoman she thei tat lo chhuat te chu a chum ri ta bur mai chuta le in hnuai lama ommek muzo chuan a thom chu a sheta stepa chuan chhowin thom om dalam chu apan ta zela kongka a han hong chenga chu dam thalo ti sha taka nalani lo ding chu muta nalani po chu ni kho shela watlu ve ngalin muzo an lo man lo phe se chuan a in so na khopang le khuma le kha lo in chap dar nuai le nalani om dan atang chuan muzo chuan thil om dan chu she thiam to wara a chung de na chuan tlan thlangalin nalani tan ambulance ko turin a ngen ngal chung mai mahse anu chuan engma ti lo tur a shil ngalin keman ka han buai puyange ti na kal tangal si Sedat te chung chuan makan ting ngai mai nalani nu khan dot alo shil rang si ti chuan nalani pa po chu chengal vatin an chung kwa in an coachin doctor chu a kol tangala khuma le kha om noi a han mu chuan a shat lawa anu puin an fanu lo ti dan vel chu aman thiam ve ta doctorin a endik nu chuan a thil eile in a huada wangin a thok na dot avung na sa ti asuita a muzo khan a hun taka han mulo se chuan anin chan man lowang ti asoi hial ta ni atak samun sang aduk om thlo ate chu apa chuan mu in doctor chu han zo chiang lia hei chu athil in wangi lovin nat taka vuak na nu ma ani ti asoi chuan apa chu hlau nei na khata anu pui chuan an fanu chu alo soi sa shepang ti aring phalawani nalani din mun azia deuti an sha chuan Sedat te chung chu an tho huaya mahse anuero chu mak ti na le huat na bit mengin an mel thap to nalani pa chuan ngaidam te dil mahse Sedat pa chu alung oi latlo hlat taka changin kan local ve a dot te min lo shil mai pa ka kan mo nu tur het ti hian in lo tia kalom lo ti na kal san tak makani nakin dewa chuan nalani polo harve in apa chuan inu in thil pek chi aneem ani lo pon ku ta thlak chi em ti na zota mahse nalani chuan thudi ka soingam tlatlo ai ti in alu thing ringota mahse apa chuan a oi to lo in hnuai lama chuan sukin anupui chu a hauta I thil ti awang kan tunu kan chan deuh zia hi isya em anin kis ringot wang khan hetiang em ashima nga yam ni ti in avin ta choi mai an Nula atran na nga ya ala tangtlat kan fanu ang khan omse ka du lawalom zalen taka kan da chuan apoi zok do na sin atitlat si kan fanu ang chia khan kan chan le lek chu ani hi tia apasalin a chan ta ka chuan nu berpo a in ngai to vereu reu ni inalang mahse balkonia omlai chuan nalani chuan ron pan na in ngai damaron dila akut chuwan sakin mangai khoi khat ni ina ania kan in kis wang khan iril ru po katina ang mahse Sedat hi ka mangai lo thei to lawani ati ta thlota anu po chuan a thu soi chu adik atiril ru ve ta reng mai khuahkhirh reng lova omtir hi a hun ve to emni o ti in angai to azui ta hiala atu ka lo thlen chuan nalani pa chuan pukaruklu chu va phone in ngaidam avadil non le ngata nalani kha adam lo wang khan a mel mu anuam lo in people kan hlawa anuin a omlo angin asoi tamai ni kha ti in avasoi moi le ta a pukuruklu po chuan lo shethiamin chung khat ang kan ni to a chu tianga za tur om hle nem ti in lo chang ve mai buka ti chuan an fa te in nei na tur chu soi chhun zomin atuk lama anin nei tir na hun tura local ve tur chuan a som ta ngarani chumitlai chuan kanai chuan Sedat chu message tam tak mangin aron ti buai le tlat Sedat ani lut tuk chu pona chhuakin kanai kara chon avarut ngala anin kara top to thu chu chiang takin avasoi non le ngata hetia chuak lai tak hi seliti chuan lo la muzui Sedat chuan nalani amangai to thu te soin anin nial nak naka afar Nula chuan kanai nen anla in zui ru rengamuti in chung alo lut cha chu alo hau hal bor maya Sedat chuan angai ang ani lo thu shilin kanai nen chuan anin chen to te shil mahse selini chuan a oi thei tlat lova
chuta ama nge ya mala ka tumta atu ka chuan kanai gym kal na thina chuan vokalin Sedat le Nalani te inkara lo inrol to lo tur chuan avashila ani nei ni ya po lo in lan lo turin a cha ngal bokani mahse kanai chu lo zam ai lo kadu chuan minute ni lek chungin anin nei na tur kha ka ti sukuk vek the alo ti er mai selini la chuan ingam chuan ti la I chung te zong zong nen khan ka ti cheve kang cheu atia kalsan tamaka kanai chuan Nalani atang chuan bul chana tumta coffee in tun puya somin thatak chuan a han be phota avun mam nal takte chu fakin Nalani po alom ve nge mai mahse nang chuan fa pan hi nei to a ikumatan chuan ilang thave thawlom ati chia chuan kanai thin lunga dek ta zar mai Nalani chu thiam takhiana soi thai chan don ta mauni chu shi om te mai nya Sedat a chung te an strict ro puisi te tanga tran chawin in nei chianga shi om na sa taki twar nga lang tlong taka in nei chu be sei mia su ati zela mahse Nalani zona lo chang thiam ve tat in nu pa in kar tlon lo wang khan kan in kar chu atlong lo ve khirna ati sam et maya kanai chuan ngei viau mahse a in thup ram shama ka fa den an mu ve chak chi a thala du nang ti in thla ala pui te hiala mahse an thalak chu vona ti sha takhian selini chu avathon mak selini po chuan kanai ril ru chu lo man thiam ngalin apa chu mu tir ngala pa ber chuan amau nu tur thlawang chu a hau khopang le kanai chu vakal chilin awa hau tangal nge ya mahse kanai chuan kanun dana thu nei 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 lo Sedat I ti kwal ang khamin ti kwal tum reng reng su alo ti zeka Burcu chuan ni e idu du imut bui thelom mahse Nalani churon nim nai to su ti in ipa ka kawanga I om dan zong zong ki ka shil mayang atile tangata kanai chuan a hong nge mai zana lo ni chuan Sedat te le Nalani te chung chu anin nei na mun tura chuan kalin an thikhom ve ta selini chuan mo nu le mo pa te lam zirtir turin mi pakhat thi alo ruaya anin nei na chuan press tam takin an chevel an lo envereng dona he wangyan zaidam khusaka ngai do na ni ti chuan lam zirtir tu kai shwaina hnuaya chuan lam chu an zir chan ta a Sedat kut vuana alam pui pa de chuan Nalani chuan anu chu enringa shemna ahma chhun le phang ti a hlawani mahse alo rei tial tiala nuam ti ve tial tialin Sedat nen chuan anin entaran mai chuta anu mit chu alo kham le man to mu shi omati awa chuan bathroom lamakal dai chu atum ta a mahse kanai chuan lo ti ding in thil poi tak alo shil tlat mai kanin mu masak prezon khan Burcu terwa manna angin Sedat farnu angin lemin chantir ani kha atia chu mai tu tok lovin kumsari chung Sedat nen hian kan in ngaihzawng to a chanchin bu thu in siak dekha adik fekalom alati zui Nalani nu chu aril ro buai nge mai in ne na tur chu ti top ta se Nalani ril ro ana don si anei tir chuan Nalani chu Sedatan alo bum mai mayang ti alau bok si baju ma chon afanu tharau suang to in akun tlok tlok ringot Nalani chuan anu churon ngai to in baju ma chon ron lut ve a anu chuan I hlemem ti ina zota hlime mangai na le twat na ka donga ka hlim la tuk ti in Nalani chuan a changa heta chena hi chuan anu po angai a thave ta a nui sangin Nalani po chuhlim taka om turin na du thu shila Nalani na kalsan nu thleng po chuan afanu kha amitla amu in mogur a hak chak thin em tika a hre chuaka afanu in alo chak thin em ati lotlin thei tak lawa chuan atunu tal hian adu zong chu ti lotling ve sia du ta ni nakin dewa chuan bathroom atang chuan lo chuak ve in Sedat chung te hne na chuan an fa ti in ni na turin ba sai na zong zong a lom thu te ava soi ve a achom tur te po alo ngai to avat tur thu wa soi hial ta ni amma a heltla chin khathok le khata a in thlak danglam ta fek mai chu Burcu te chuan makan ti in an lom hle maya mahse zanrei nuwa Nalani nu chuan muzo chu kolin in mu adu thu hawashila longchol na pakhata chuan in mu in kanai thu soi zong zong te chu thu di kani le ni lawa zo ta a muzo po chuan zepin omzia anei to lo ti in thu dik chu alo shil ta fek mai ani antet lai changa atnung zang ru dik lo wanga apa in alaka be se na anei lo zia te soin chung ko om thei tak ni mahse an hlim bik lo ti te chu a soi veka Sedat laka apa strict zia tele anun shi om le khuahkhirh tak nimna kanai nen in ngaihzawng ta an ni ti te chu a soi vek buka chutia thil om zia nin shil ta ka chuan Nalani nu po chuan alo hre thiam ve viawa Nalani nun le Sedat nun hian in an na tam ta nein to na chuan hlim le thlamuang taka an om ve thei a be si thu soi hialani tin muzo hi mirin tlak takani ti ringin afanu chu thataka lo enkol turina cha bok
mahse Nalan ni chu khuahkhirh na khau tak noya kho sa changa ni na chuan a chung rila hlona le in rin tok lo na atu ngetlata anu phalna thlapa pasal nei tur ni mahse anu thin rim mel chu athwa ka in tu thlatin hlona chuan ala tham tlatani anu chuan kum tam tak lo phuar to tu corset chu thlep tha in da thama che atak sa le ri ru chuan ati thang to lutuka corset halo chuan sarwak angmaya a in ngai ta si anu chuan tong thamwanin heta inun dan zong zong te kha chu theng hilla nun thara nung turin in pero te ma se a thin lung om dan chu ala in pol deuh nuai mai a chena in chhuah sani nun thar du tak be sein ke a pen ta a ama eng thilin nge lo hwa kang le tarki a pa house of pale nula thiang him te in nei ni chu lo thleng ta a Nalan ni chuan a pangai ber nein anun chu aswang tua thin thon thungai num tak ang khan a thleng tak tak donin ring ta ni mahse la alim na ture mo ati chu atan tra na le lungai na alo changdon ta in nei program po ala zo ma hawin apasal chu bathroom lama abial nu nen chuan antom tatlat mai an thom chu apasal nu chuan alo shiatin athina ur hle a pa ber ne na chuan shil ngal tumin wa chuak ma se apasal hlim mela mu ina khonga ya a shil le ngam talo Sedat le abial nu te chu engma tilo angmai chuan bathroom a chang chuan an lo chuak ve a ni mahse la Nalan ni nu chuan engki malo muru veksi Sedat kalbo nu chuan kanai chu va pan nain asama chuan avakek shepa ka fanu pasal hilo nai to su itile ani chuan itchak lo viawang ti in chuata nim tluzuin akal san vei mak kanani chuan hotle in Nalan ni chunga phupala ka tum chiang hle zana lo ni chuan Sedat chu an pindana lutin anupui thar ne na zan hun man chu achak to ti sha tak chuan akwa ta ngala atira chuan thatakin an infop ve mai mahse nakin dewa chuan Nalan ni chuan anu zil hauchin na te kha sha chuak thutin hlonai na khatle tlat mai kanu ka zon mu angai ti in alatlan chuak dai zui Sedat chuan makating he mai Nalan ni chu anu instruct taka a enkol china wangin mi pa reng renga hlopa a pasal tur ku ta von ringot po shemna ato pha ni kha hetianga anu in enkol awang hian ari ru chu anu thu shil te hian alwa khat ne ta hle a nu panun man phei chu atenin aten hial mai si ti chuan anu omna pindan kongka chu kikin anu ne na chuan avavuya mahsela anu chuan idu thanna in inei anilom ni tuna chuan anu pui ni to a ka pui na imamo to lo ti in kongka chu alo khar nan takmak mai si Nalan ni chuan kongka chu beng ri tot tutin anu chu angena anu po chu rirunat takin omma se afanu chu pui tling se aduni Nalan ni chu an pindana vakir la in a in thlak fel nuwa khummonga chuan zan khoin a thuta topa zinga lo ni chuan Sedat po lo harve in anu pui hna chuan ngaihzawng dil ve a ka rui lutuk wang ani kha ti in amale ma chu in puni nakina chuan Nalan ni chu in thlak turin bathroom ma avalut vengiala mahse abra chu akil theitlat lo kumsom ni panga chung bra avoi khat hakna animiawa anu khan bra hakdan azirtir ngai lo shim shimatin ni chuta Sedat chu lo lutin abra chu olsam takhian ron kil that saka avoi khati na ani lo ti chu a shiat khir mai chumi nu chuan tuk chuan kil ho turin in hnuaya chuan an chukta a Sedatan a thlenga so se shilo da chuan anu chu avamel rula a hawang ti hlavin a sir dewa a hnol mak Burcu chu lo tong chuakin anin nei felta chu alom zia soi nuwa tuhmelan mu chak thu chu soi chuak le hlon mai selini han pasal anei masa zoka tun thlengin fan la nei chuan lo hi ti in Sedat chuan a fernu chu awa tong khum deuh khera a rul tokin selini la chuan lo chang ve mak boka tukhuan e kham chuan Nalan ni chu anu ne na fal dewa anin biak na anu chuan ma za na thil thleng de chu zo ta Nalan ni chuan apasal chu alan nai ngam lo thu soin abra hak chu shiom ati thu shilpa anu chuan siam that sak ngalin inun thermil hian in siam rem tumro ati maka ti chuan a chung te nen chuan anin mangcha lo hun le tareng mai Nalan ni chuan anu le pa te chu amang cha nuwa she tak chuan motora lutin anun tharbul chu tran a han tum ve ren ro na Sedat anen anin an thlen chuan an ompui te chuan an lo mok ve thlapa in chunga an lu nu po chuan Sedat chuan anu pui chu thei to paduat ve in a han fob le vela mahse a chwa san cha ti chuan Nalan ni chu bathroom a lut ngalin a pasalin a phone chu ten fai tumani atetlaya anuina enkol dan kha athwa ka a in tu nget tat si a chulawa a boy le vak thin ta ni hi Sedat anu chuan a fapa chu kovin anin nei nia thil thleng wang kha na lo hau bor pora
inu pui poi soilo irin omlo san ngal ringot hi izak mi alovem ni ti in ahawa apa shila avauta hiala Sedat hlawlu tuk chuan kanai chu ka hnim hnai to lawang tin atiam ngal sot sot mai ani chutia a intiam ta ka chon anu po chon ngaidam le ta phota mahse itile ani chuan ka fapa ini to lawang atimak nakina chuan Sedat chuan anu pui chu beach party na kalpuya somve a nalani chu phurve hle mahse mi ti angin bikini have ngai tlatlo atet lai jangin anu chuan taksalang tam chi thom no ha ka phal sak ngai lova tui chena zirlai pon mi pakikor bu le ton zaw hak tirin chu ta po mi ti om tam ma in zing kara tui chena zir tir ta thina ni tui chena zirlai chuan mi pa lo lut pal po ni se anu chuan to wela tuam halin mi pa ho chu a an khum shep zelbok ti chuan an kal na tur beach party na chuan thomno pa ngai ta kha in nalani chu apasal nen an batheng be a tui pui kam chu nalanin avoi khat mu na ania a phur ve hle ma se apasal chuan a thomno phela tui cheng tur chuan a som ta chuan lama zong ngal chiang nge mai tui chen thiam reng kha tui chen thiam lo angin a in soi ta tlata tlema atal boy man chelani khwa alo tlaya midang zong zong chu nuam ti in lam hut hut ma se nalani chu ama te in a chungoi ringa anin deuh nu chuan vocal nai ve in juice te ava order vel ta topani ama ero chu apasal kyanga chuan kanai mel chu a mutatlat mai kanai po chu lo hoi ve in aron vai ve lo nuwa aron pan naya Nalani chu nel ta karon bengalin midang sha ta te chuan Sedat ta chanchin te chu sheberang hian a soi vel du a Nalani chu achong kam mang chuan aron da noi viau chuta Nalani nuam di to lo chuan chuanam siamin bathroom lama pan ta daya kanai chuan ruam man na ten om tak alo siam lok ti renga sha si lo bathroom ha chuan me se pan hi chu ring takalo ti lui velin Sedat anu pui chu a mel tha a ma se ambial no lui chu atluk tak tak thelo ni kha ti ten alo tong vela Nalana shi om ti na chuan zuwa lama pan nge mai party zo nu chon apasal rui tak mai chu ho puin stepa de chona kwa chove a Sedat ta chuan anung zang chu ni sa in em na deu ti so in loson noi sak tur chuan nge na Nalani chuan a she hle maya apasal chu a cha thlak chhun zom makawang chuan a noi ngam chawani atuk chu Nalani anu le pa te atlo ve ni chu alo ni reng maya anu in nu panun an lamang lo te sha chuan Nalani chu afala bia in apasal laka chuan in phal to turina shila nawi pai vat lo ani chuan mi in ipai theilowi mo an ti chenga kan chung ko ta na ming chha thla lutukang ti in a hawani Nalani nu chuan an pa le Sedat chess khel lai chu en wangin Sedat zo kyan ka fanu hi anar zo ka ni ang a ti ngai tuana ani ta a midang ala mutpui kwalanga hei wangyan ka fanu hi enga ta ma angai lo waniang atita ni chuta Sedat chu zui zelin engwanga afanu chu nu panun laman pui lo nge ani ti azot ta a me che thiang limania malak dan athiam don lo nangman ma ilak lo chuan atia athu soi hi Sedat ril rem zong ani ta tlat lo me chia te chu za turan ni a ti luina in nu panun ka man pui lawang arim ti huna kan mudun ve mayang ti ma se Nalani nu chuan zanina ti lui ngai poni se mutpui nge ro ati tlat si hetia atung lai takhi Nalani chuan alo she man chia zui ammak til tuk chu awa in rol topa anu chu tiang atong lo tur chuan awange na ma se anu chuan thil omzia lo soin nawi pai lo chuami in irai theilo we mo an tinga an nu yang che ipasal pon midanga johnson ma yang che alo tile ngat si chuta zan in hian in phal to nge yang che ti in thu pe kala pezuya an holam chuan Nalani chu ngui burin amit tuite chu atling pawa Sedat chuan lo khonga in za na tur le ril ron na tur om lo inu kan amangai wang che ni kha ti in an hem ve a ti thoven nan apa shat lova along lei omna chuan ashwain apa shil lo turina shil pa boka Nalani chuan Sedat khosak dan chu angai to in an nui suka mase longchunga khuma mu chuan anu in ti tur ati kha angai to chuak lo theilawa reife a in thunun nuwa apasal chu ama thu in a fop veta chutia a omta thut chu Sedat pon makati ril ru hlea anu in ti tura anor wanga ti ani ti a sha chole nu chuan alo nar ta zoka itu lo zong ti lui tur chi anor chi kha thil dik ani lo ti in Nalani chu thatakina shila kan pani in kar thilani a midang soiwangin kan buai tur ani lo atile nuwa chuan Nalani po chu a tho hwai mai an honeymoon hunalo zo veta a atna zom le turin Nalani po a in peile at to a ma se apa in atna zom le atum ti amu chuan arem ti ta hau lo
kamau nuin na ala thok ti mi nan sha chuan min soi chedona chin kan che dan zong zong mi ten min thlir reng si a ikalna apianga I tongkam chhuak po I film khur hle anga yania atia tin ama the ang bera naw pai ngei turin abe se ti a shil boka nalani chuan a hna ban san chu she hle ma se apa chu soi chu oi phot tha atita a an be se anga fa shin sakhuna a hna chu azom le abe se ta topani ti chuan a hna tho na chuan vakalin abungwa te ala khom nuwa ban na a the lut filta a pukurok luwa soi ang tak takin mi te chuan a chan chin chu an lo zot loi loya thla te an lo lak sak hial ta ka chuan a hring nun kong zo thar chu nuam lo ating he mai thla hial lo liam nu chuan nalanin nawa pai ti thom reng reng an la she si lo anu chuan a chan chin chu alo ngai ven ve rengin a be sei ang thu thar ala don si lawa chuan mala ka tum le ta nalani chu kolin zangina I pasal nen in mudun ngei turani ti in thu pe karon pele rup mai chuta an mudun ngei ani ti anem nge theinan parda chu khar lo tur le light off lo turin acha thlap buka ti chuan zana lo ni chuan nalani chuan parda chu azar phui lo ta nge ya enlen na nen anu chuan building le lama tangin alo en ran bok nalani chu khurna sa hle in anu thil ti dan chu za thla ka ti hle a heti khopa anor tamai hi om anglo atiru viau chuti lain muzo alo te chuak chuan tukvera nalani hlau thon mel tak lo ding chu aron pufu ve a amel nalam a han en nak chuan anu chu building le lama alo ding ring ti an mu ve ta chutia anlo omna chan chu a she thiam war mai muzo chuan nalani nu chu a strict viau ti shema se chutiang em ati du aring hau lova ti chuan nalani chuan apasal nena nu panun man a in peito tia soita a Sedat po alo lom vur hle ti chuan nalani chuan apasal chu tukver zona din puin anti tur chu anti chandon ta a muzo an alo en ve reng ti reng an in she si lo nakin dewa chuan nalani te nu pa chu khuma anin son ta a mahse an thlen thui ma chuan nalani chu a boile ta tlat mai anu thu shir thin te chu angai tuana lo lut le in bathroom a chuan atlan lut le ta ringota Sedat amang ang chuan chattakin soi felang ti in ngen mahse nalani chuan aswal te chu silfai tumin akut asil le ta vak ringot a hlo cham le ta ti alo mu in anula chu alo thin rim em ringota nalani ajia hi chu o ti in ama in alo phun ani mahse akongka chu muzo chuan aron ki klat mai awa hun chuan athil ti chu thil dik ani lo ti in aron hau ngal neka mahse nalani nu chuan ka fanuta na chatur ba ka du ngai lo ti alo changin ama chu pui turin lo som ta hiala muzo ngai dan chu ani lo ngei mai I thil ti hi du tokla in lama wa hola a thazok ti in alo chang mak lelama Sedat chuan aril ru ha na te chu soi chhuan na tur lo dap ferengin kanai nen bok chuan anin pule a mahse kanai ne na aril ru ha na soi mul lai chuan nalani nu chu local nain aron beng pop mai ka fanu I ui re san mo tiaron hawin kanai po chu tongkam che tak chuan a an khum shep boka a le pe ka thleng le ani chuan in chak lo khopang ti na kal san zui mak bok kanai chu phubalak chak na in akhat le ta up mai Sedat po ho in anupui chu avako a ka thiam lawani kha ti in anin kara tlom zo ka chuan awatang le ta photani atuklama selini chuan nalani chu restaurant a chol puya somin anti tv niala mahse an hot tur che chu press ho chuan an lo bo boile tlat mai nalani ne na chuan in nei ma in nawi lo pai lo kem ni ti in a thenin an lo zot loi bok nen atal boile chanta an kalna apianga an zui zel box si nen nalani ning lut tuk chuan an tuang chana chu apeta mia mai in soi zong kha thudik vek ni mai ro se ti in a chang ta mak mai mahse hetia anin em wanga a chana hian apasala chung te chu awati ming chetak pukurok lu hian a chung kwa hi a thei to pin aveng ve thin si a chutia amonu in mi ma a chwa mol pho che mai chu alom lo hle maya amonu chu atwa thin te lul nen an chung ko ti ming che tu anga in a hau ta ship mai nalani chu in soi fia tum ve ma se tong na hun apetu thak lo le ngal midang ho po chuan nalani thawang chu lo hau ve in hetiang do thuleng wak mai wang hian in hau lawang uk ti ma se pa ber chu a thin rim zol ting mai se chu ta le no ber ni danga apasal nial ngai reng lo chu ron tong chuak ve in apasal chu ngoi to turin aron win ve ta ship mai no pang hau I shok vak thin hi simro ti in akal tau zui mak bok pu ber chuan anu pui mi zia chu mak ti na en zui vong top mai chumi zan chuan pu kurok lu chu an ina po riak pe lovin ama hotela chuan riak turin akal ta daya
an mau nuin an chung ko mil chiat na a thlena wanga a thin ur to te lul nen anu puin tikhan ala hauzoi shep kha apom dam theilawani a in ngai tuang mut mut awang chuan in phi har tumin ba tu ma chuan avakala mahse mai phi atum lai chuan atluta rup mai le vanei thlau takin cleaner pakhat chuan ron boy pui ngalin hospital lama ashwai ngal vata reife anin boy pui nuwa pukurok lu chu aron har vele ta doctor chuan thil ngai tuang mut mut to lo tura shirin hadama mo thu chu lo shil ngala cleaner hari chuan I chungte shil a thang alo tivata mahse pukurok lu chuan adu haulo boina dang cho chwabil ka du lo ti in tu ma nena soilo tur chuan na chila ti chuan hari chuan a ompui ta chot mai ani lelama Sedat anu chuan nalani chu aming hliauna pui sham shama du sia ngai tua na mangin amel shat pakhat thil ti thei tak javit chu abeta an chung kwa ti boya an mol phona hial thlen tir tu chu tunge ti sha tumin ma an lata vata zavita chuan mel sha tanga in thil ati theina azara nalani ti thin rim tu reporter kha anjong mutani chuta ko shangin an top to vaka nalani nena naw I pai wanga in nei emni in ni ti cho tir kher tu chu kana I ani ti asoita kana hian sum tam tak sengin nalani laka phuba alo la chu ni in nu ber chuan Sedat chu kovin kanai thil ti poizia te shilpa in voi khatma muto lo turin anzil ngal shepa Sedat thin rim lutuk chuan kanai chu hau tumin va kol ma se kola lo pick up tu haulo nalani ankomna video chu enin omhuna alo hlim ver viau maya Sedat chuan anupui aya kanai alo da poimo thin chu a in thiam lo hle a nalani mulai chu a en tlok ringot mai ani heti lai hian kanai phone Sedat miss call le message te chu apasal chuan lo hu in amma zonga chanchin an nei hat te kha alo dik reng ani don hi ti ngai dana nei ta anupui chu tham lokin Sedat anen enge anin kara omti azot thiala kanai la chuan aphana sangang mai mahse apasal chuan a ring hlel tlak khang message zo zai te kha in ngaihzawng lo ula in thon na chan tura om lo ative tlata kanai chu anut chuak ta hial mai kalna tur sheta lo chu pukurok lu te hotela avariak ta topani nalani te boina po nuber malak na azara anching fel theidon ta nalani kom thu reporter khami zongjong ma in puangin nalani ti ming chha du wanga khatia ti kha ani thu soi chuakin athil ti diklo wang chuan ngai dama dilani he angai dam dil na hi pukurok lu analo mu vele nalani laka a in thiam lo khop maya tul lawa lo an khum ship kha a in sir hle ani mahse ani ang pahau sale thil ti theitan chuan atik lo na po tlong zok ni kha a harviau niang nalani le achung te dang chu ala ma chon du chuang haulo hospital atang a chua po chuan an ina holowin haria ina chuan a luta zoka mahse haria in chunga chuan bom pakhat a mu to nu chu a mutlat mai nalani te in nei ni khan kanai chu nalani pindana lovalutin amma a Sedatan apek ang che bracelet kha alova pevela mahse nalani chuan bracelet chu toilet a alo flash me ase mahse atuklama chu bracelet chu hari hian athil ti fai pa in achar le ta hlok maya manager ne na shilin ani po chuan anei tu ne na pelet le turin alo shelani hemi chungchanga hian hari hian bracelet kha akbo mai lova manager ashil thlap chu pukurok lu hian angai sang viau nakina chuan Sedat atanu pa chuan anpa omna churon jong chuakin lo shwai ho turin lo kalta a nalani hian haria hi amu to nu ang atikher mai mahse kilkhata blanket sen lo oma mu chuan thila she chuakta ani nei zan khan anu ne na awachapani kha chutia acha hluam lai chuan cleaner pakhat hian blanket sen hi alo sin tira chu pange chu haria hi ani ti ashetani pukurok lu chu in alo ho tura somin nalani chuan athin alo ti rim na ngaidam te adila tongkam thataka athlem heu ta ka chuan pahausa le thil ti thei tak po ni se athoidam theita mahse le lama Sedat ero chuan hari hi miswal a ngai tlatin apa chu alo shwaibo anga angai hiala nat takina tongkhum chip nge mahse hari hi chuan engtin ma chang lawin Sedatan arin chiat na te chuan athiam thu soi boy ngain a shelawani kaldona nalani chuan hari hne na lom thu te soin anin thla liam ta a inzom na thuk tak anlan na yang ti reng an she si lo pukurok luwa ina anda nu chuan nalani chu anu te ina avaleng pheya anu hne na chuan ngai dam dila ba ni ina inshani achan chu chanchin thara ani nei ma naw pai anga an pu na te chu apom vek ni khan anu khan alo mu ve a anu chu athina lo ur khop maya an chung kwa atiming cheta anga ngain athin rim chu alo puak ke le vakani ome hei wangya nalani chuan anu hne na ngai dam chu adil ta a mahse anu chuan olsam takin alo ngai dam du haulo
Sedat fa ipai huna chau ka ngai da mang che alo ti vei mak chu tianga ne lo chuan ka fanu angin ka pom thei to lo chenga ka thi huna po ka ruang ron ki reng reng su ang che ti thleng chuan ala tong zui anu in chu tia anur miaw wang chuan du lo hle ma se apasal la ka chuan a in phal mai chu angai don ta chu mitlai chuan mut cornal tak hilein Sedat chu avakola surprise tur che ka nei nia ti in vashil ma se Sedat chuan na anga thule hotel aria mai ngai tur thu chuan a lo chang thlat mai hotela chuan apasal chu avakal chil mai lo chuan ti ngai na om talo chuta insiamin apasal riana hotela chuan avakal ta a reception a chuan apasal min chu soin a room omna akal adu thu soi chuan receptionist chuan Sedat chu kola shila tuma mache Nalani chuan surprise ka du a ti in call lo turin alo shilani lelama hotela thok kanai me sha chuan Sedat an hotela alo ria tur thu chu alo shil ve a kanai chuan lu zil nge tung ta ti chuan Sedat room cha bisper chu engtine mot nein avalut tange ya atnu dewa Nalani chu avalut ve don ta engthil tak thengang mo